Ole ngai thatu te chipai leve kule tuntu ma chuan pasha Naupang Fahrah le ama enkol tu api te chanchin ngai nom em mai kalau soito na ni man lai hian sabrama khopakata chuan naute khongai thak tak mai Fahrah le ama enkol tu api te hi an oma van duai thak tak mai in Fahrah chu nauchen mai alani la chuan anu le pa ten accident awangin an boral san hlau maya ama enkol chunjom tu tur tu ma chung te hnai po an nei lawa wang chuan nu pakhat hei zele chuan alo leinat em awangin Fahrah chu enkol turin alo la ve ta ni hei zele chuan Fahrah chu a thei top chhuain a enkola ama po chu ezon na mu mal tak mai nei sa ani bik lawa wang chuan ama ainen kol mai ba ka naute Fahrah I hanen kol chu atan chuan thilol sam alo ni hau lo maya chu wang chuan Fahrah I ain kol theina turatan chuan mitin riang hnuaya te na thokin a rem te a thok kwal vel thin ani Fahrah I ain kol theina turatana na hnuai hnung ber thleng poa a tho zel awang chuan hei zele chu an khua mi te chuan an hmuhsitin fiam thu tho nan te an hmang fo thina ma che atunu thataka ain kol theina turani don pho chuan hei zele chuan chung mi ten an hmuhsitna le an endong na te chu engatan ma alo ngai lavani hun te lokal zelin Fahrah po chu mei chenau pang mel thatak mai ni in alo thang lian ve ta a an chen om vela Naupang dang ho te chuan Fahrah chu an ri theina wang le fasha Naupang ani wang chuan an hmuhsitin an chhai nomna fo thina Fahrah chuan siom ti em chang te chu anga in mi ten an hmuhsitna wang chuan alungai thin hle ani ama mi ten an hmuhsitna le an nui zanna te chu engatan ma ngai thin lo ma che hei zele chuan atunu Fahrah I arwal pui ten an hmuhsitna le an endong na te ro chu ain liam mai thei bik lawa chu wang chuan Fahrah I lo hmuhsita lo chhai nomna thin tu te mei chenau pang ho te chu thinrim takin a haulet ve fo thin ani Fahrah chu school kal ruwa te alo ni ve ta ka chuan api chuan school kal tir ve te atuma ma che arwal pui dang te thumhnu nal tak mai te anin bel te le hlim taka anin kom ho te a hmu chuan Fahrah chuan an zinga tel ve chu a chuam vak lawa a chan chu mi te nama an en thin dan le an ri theina wang te fasha ani wanga an hmuhsit thin zia te alo hriat ve vek to wang chuan midang zinga ve chak na anei mia alavani chu wang chuan Fahrah chuan api hnena chuan school kal lawa ama chu na thopui ve adu jok thu a shilta a api chuan makti taka lo en chungin engwanga school chu kal du lo nge ni alo zota Fahrah chuan kapi dik taka soi chuan ka classmate ten min hmuhsit tur le min chhai nomna tur te hi ka tuar ngam lavatin ni ti in api chu alo changa api chuan lainat mel tak maya lo en chungin lungai ma ta che ka tunu duat chu tiang thil chu ke hian ka thlen tir mi alawang ti in Fahrah chu lungai lo tu le school chu kal sham turin alo fui sau sawa api chuan school kal ngei tura adu tlat si wang chuan Fahrah po chuan api chu a hnial reng du ta pik lawa chu wang chuan chang vak lo ma se school kal ve tur chuan a ril ru chu ain buat sai ve tan ta ni ti chuan Fahrah chuan school chu a kal ve tan ta a an class chura a han lo chuan mi te chuan thian an lo nei sa fur to maya mi te chuan thumhnu na tak mai te an lo in bel vek boka chu tiang chu ani mai ba ka chuan mi te chu an beng chen hlum em awang chuan Fahrah chuan ani khat ni tang chuan an class chu shiomati in
an ning tran ngal der mai ani chu tiang chu ani to na kalain an class ami mechia pani rokzi le harli te chuan Freya chu ti du da tumin an lo bitum chat ngal mai boka Freya yi a thunna a thu hle lai chu an pati buai dun ta a pakhat jok chuan Freya i thilei lai chu lak sakin chuada chuan a pai saka pakhat jok chuan Freya i le khachiar lai chu alo lak sak zui ngal boka Freya chu nasataka di riamin fiam thu thonan te an mang dun ta a an hnung lama thu midang te po chuan Freya chu an lo musit ve in nasatakin an lo nui zat zui ve bokani chu mai po chu ala ni lawa chu na lo ni a chun thil e te alo hun chuan Freya chu thil e turin thil e na pin tana chuan akal ve ta a thil e tura a thu fel man chau tia chuan rokzi le harli te chu abula chuan lokalin Freya ke chu tipal niom tak mai hian an ron chui sak ta a Freya chuan a thleng chu vanam son palin chuada chuan a e tur laksa zung te chu a bodar tanuai mai ani chu mai po chu ladu tok lovin rokzi le harli te chuan an mani e tur ken lai te chuan Freya chu an na vom zui le ta ngala a thomno zung te chu an vom bal sak ta vek maya chu mai ba ka chuan Freya chu chuata atluk na lama chuan a khup le a ke vel te chu a so pem nen nuan mai bokani chu ta po chuan harli le rokzi te chuan an la du tok chuang talo chawa Freya yin she om ati em na turatan chuan thil dang te an la ti bel cha le ta zela an class ami mi pa pakhat timia chuan Freya yin athun yom tak mai le khathon chu an class ami zong te sha da chuan aron chiar ta a chu le kha chu harli chuan lo potla in a han chiar chun zom ve le ta ngala kawai khat muna che chang khan ka hmangai ngal che ni ti te in a chiar ta vela an class ami zong te chuan Freya chu an lo nui waka Freya chuan she omati in aza awang chuan a mai a hubbe chon mai ani school ban lo hun chuan mi te chu an chian te nen theu chuan pona chuan an lo chua khau dara Freya ro chuan tu ma chian po anei velawa mi ten an hmuhsitna wang le an hnuai chiana wanga she om ti le rilruna em chung chuan ama te chau chuan pon lama chuan aron kal chuak ve naka get pon lama chuan api hezeli chuan alo ngak ve jana Freya yi rilu shi om le mut fu lo taka pon lama a han chua chuan api in thom no bal tak mai nen alo hmuale ngala wang chuan aza na le shi omati na chu alo zual le ta zoka a classmate ten api mel an lo hmu chuan Freya chu an lo nui zat ve bok nen Freya chuan api chu kalbo ngal tura shelin ama chu api mudu lo chuan an school compound chunga chuan zaktak chung chuan atlan lu le ta dai mai ani in an thlen nuwa chuan hezeli chu Freya yi skula anung changte wang chuan she omati in engthil nge skula chuan thleng hriat adu ta a Freya yi mutna chuan vakalin Freya nena chuan katunu du tak engthil nge skula khan thleng enga tinge khatiang khani ti in khongai mel tak mai hian a han zota ma che Freya chuan api nena chuan engma alo soi du lawa api nena chuan ama chawa adu thu shilin kalsan turin alo shil le zokani Freya dan chuan hezeli ngai chu ati thalo zual tel mai thunga chuwang chuan Freya yi chutianga tla chan chu hria chua nge adu ta a Freya yi chevel chu athli thlai zui ta ringa zana lo ni vele chuan Freya chuan amut ma in amut na bula dukana chuan lekha hi aziak mol mai thina
lekha zia lai chuan alungai hmelin arilru ana hle ni ti chu a hmel atang chuan a hria thei reng mai ani zankha chu Freya I tui taka muthilai chuan hei zele chu Freya pindana chuan lutin dokana a lekha ziak te chu aruk chuan alo chiar sakta a Freya chuan adairia chuan an class jami ten an hmuhsin bik zia te an ti du da dan zung te chu alo ziak vek mai ani chu thu chu a han chiar zo chuan hei zele chuan atunu chu alaina chuan le ta em a chuwang chuan chumi tuka chuan Freya te skula chuan vakal le in Freya I hmusit tu le lau ti du da thin tu te harli ele rokji te chu lungmanga vomin ava beive ta chiama rokji le harli te chuan lo beilet ngai na an shelawa an pani chuan an lo hlau dun hle ani chutia thinrim taka Hazelin rokji le harli te alo beivel mek lai chuan Freya chu chauhmel em mai hian an school compound pon lama chuan arun kal chuak ve a api in alo enjeng lai chuan ni khoshelovin leya chuan atluta ni ti chuan Hazel chuan Freya chu damdui ina akalpui ta a doctor chuan Freya din hunte alo envek nuwa chuan Hazel thena chuan kapi itunu hian rirulama hmuhsitna nasatak mai to kani hi hemi dam le tur chuan hunrei tak amamo dona chuwang chuan mangai tak le dimdoi taka ilo enkol angai dona ni hi ti in ashilta a chu thu chu a hanria chuan Hazel chuan atunu chu alaina tin shiomati na chu alo zual le ta hle ani ti chuan Hazel chuan Freya chu hun engemati chunga ta na school cholti ri chu tha in asheta a ti dan tur te a han ngai to wang nuwa chuan ruwa manna engemo hi anei ta a ti chuan Freya te class teacher hna chuan kalin Freya in hmuhsitna ato dan te hun engemati chung chu school akalri theidon lo thu te chu ashilve ta veka mase abe se lo tak main chu an class teacher chuan alo changa Hazel hna chuan chuta chuan kalo buai ve na chan tur ka shelave nangmani buai na tur ani lom itunu chu school arun kal thei ri don lawani a lo she thiam tur chewa mindu ni chuan thil engemo ithi ve angai don ani ti in alo sui tatlat maya chu chuan Hazel chu atithin urta hle maya chu an class teacher chu namson dor pa chuan nangte shep hi zirtir tu nitlak po ini lo hi ti in an khum ta chiama thinrim taka achwa chan nuwa chuan principal muturin principal room lampan chuan akal vele ta thungani masi chuta po chuan abe se lo tak mai thil hi awatung le tatlat maya principal kongka chu lo in hongin achunga chuan principal le Freya I musit tu zinga pakhat rokji chu an lo du na rokji chu principal fanu alo ni reng mai ani ti a han hria chuan chu athil soitum chuan zia anei le chuang don lawani ti chu hrethiam ngalin principal pindana po chuan lutalo chuan akir le tangot mai ani ti chuan engma ti theidang anei tak lawa wang chuan Hazel chuan achian hlui hikei in lam chu apan tangot maya hikei in a thlen chuan hikei te chuan hlim takin alo chona unrei tak mai an lo in hmu to lawa wang chuan chutia Hazel a han muthut mai chu makalo ti in alo lom thiam hle ani tunma chuan Hazel le hikei te chu thian dun in komei tak mai hi ni in mun sang sanga te anjin kwal dun thina an veiwa na lama te chuan miswa le midang ti ta na hmuhsitna thlen thin tu te chu an shema mire thei te le tar chaklo te chanpui ngai te ero chu kalpel mai lovin an thei top chhuain an chanpuin
an chom dol zel thin ani amai ro chu Freya I atunu ni tura ala ka tangkha chuan Hazel hi chuan a thian nu hi ke te chu azui ve thei talawa hi ke te chuan a thil ti te chu chunzom zelin hun engemaw chen hnuwa chuan alo hausata em maya inro puile nuam tak mai te rangka chakle poisa tam em mai te ani ba ka chuan a in chunga po chuan ama enkol turin chia lo tam tak mai hi ani boka Hazel anglo tak mai in ani chu anun alo nuam satu hle ani Hazel le a thian nu hi ke te chu thilte e pa chuan an ti duna Hazel chuan hi ke te na chuan thian nu du tak I tran puina kamamoni ti in a han soya hi ke te chuan ole te reng mai itan chuan engthil po ti kain huam rengania ti in lim takin alo chang ngal wata Hazel chuan reilo te chunga ta na school kal le lok ka ngaya wangin school naupang melang kaput le angai ni chumi turatan chuan khongain min tran pui sha mangche ti in a thian nu hi ke te chu angen ta a hi ke te chuan maki mel taka lo en chungin engati mo chu engwanga du ngei ni ti in alo zota Hazel chuan a chan chu katunu ta na ti thedang engma ka nei to lo wanga ni e ti in lungai mel takin alo changa hi ke te chuan ole ka tran pui don che nia chuta chuan engma lungai na tur om love ti in Hazel hena chuan alo soya ti chuan a chia hlo te hena chuan chumi ram huam chunga doi thiam ber mai chu a hena chuan ron ruai turin a shilta a ti chuan an ram chunga doi thiam ro pui ber mai chu hi ke ti na chuan an ron ruai ta a chu doi thiam chuan a thiam thil mangin dam doi tui hi a han siam chuaka Hazel hena chuan ole ka peita e he dam doi tui hi in ani chuan kumchom hni mi ang vel leka ilo chang le don ani ti in a han shila Hazel chuan chu tak mo ti in makti mel takin alo zota doi thiam nu chuan o ni e ma se doi thil hian chuna cheu na a thok dona chuna chuan play role kumsom hni mi vel mel ang ipuanga zana lo ni ero chuan tuna email pa nga yang kha ipule thung don ani ti in alo shila chutia doi thiam nu in a han shil vele chuan Hazel chuan phur taka chu dam doi tui chu lo la in avai chuan voile khata a in zau ngal ta vek kani dam doi tui a in zo nu rei vak lawa chuan Hazel mai te chu zoi in aron tang lam chan ta a mai vun chuar vek to te chu alo mar thale a amitlang vel chuar to tak mai te po chu lo input mar le in zoi in amit meng te chu alo zau le ta a taksa dang zong te po chu zoi a ron in siam rimin doi thiamin a soyang nge chuan lei rol kumsom hni bor velang mel chu aron potani ti chuan chumi hnuwa chuan a thian nu hi ke te chuan lei rol korfual moi tak mai school a hak tur chi te chu chia hlo te chu aron la khom tira chung zinga adu ber chu Hazel chuan school a hak tur atan chuan alo thlanga ti chuan a thian nu hi ke ti hna chuan a thil ti sakawanga lom thu te a shil hnuwa chuan anin lampan chuan lim tak le phur min a hong ta ni ti chuan chumi tu ka chuan Hazel chu alandan tharnen chuan konfi chung chuan school lama chuan akal ve ta Freya te classroom a han lo chuan an class teacher chuan Freya yi thutna a chia chuan Hazel chu alo thutira atunu thutna a han thut chuan dokana Freya ming lo in ziak nok nuai mai te
Freya yi an chai nom na na zung zung te chu amu ve ta veka chung chuan arilu chu adina thar le in atunu chu akhongai zwal le ta hle ani class chunga athut nu rei lo te a chuan anung lama chang chuan rokji le harli te chuan anron nui so ve chan ta a Freya ipi ni ti reng shelawin ani po chu Freya ang thowa lo ti du da kwal ve level chu an lo tum le to ni chun chul alo hun chuan an class ami midang te chu pon lama chuan thilte e turin an kal chuak ta sap loma hei zili ro chu classroom chunga chuan ala thuji a rokji le harli te chuan ron panin anena chuan nang hi mithari ni mo tuna hian poisa min pe ka ngai ni ti in an ron vauta a chu vele chuan hei zili chuan rokji kuta chuan pangang hi adata a rokji chu lawawanga che teng tung chung chuan pangang chu achian nu harli lama chuan athe pheita a harli chuan thinji me mai hian engwangin nge min ron vom ti in alo hau zui ve ngal boka chuti lai chuan hei zele chuan tifu in ti min alo en ve renga rokji chuan thinjim taka hei zele chu mel chungin nang hi engtin nge ke hi min lo ti boy ve ngam jok I hwai sen reu hle mai ma che tu nge kani ila shedon khopalom ti in alo vo ve le tan na a thinjim mawang chuan in sum zo lovin hei zele chu kut thoin a be zui ta ngala ma se hei zele chuan a kut chu loman be sakin alo be let ve ta a rokji chu na ti in a che ta teng tung maya harli po chuan ron pui ve tum ma che hei zele laka chuan an pani chuan engti na ma an ni talawa rokji chuan timi chu awin hei zele chu ron be turin thu apeta a timi apo chu hei zele be tur chuan ron kal chuak ve wat ma che ani po chu hei zele laka chuan atlom ve le ta thawa hei zele chuan hliam na tak mai lo tuartir ve le in an pathum chuan hei zele ma chuan lungai takin an thuta ran mai ani hei zele chuan an hena chuan Freya kha in la sha em nangma ni wanga school po kal thei to lo ta kha ti in thinjim mel takin a han zota rokji chuan ani chungchang chu engwang lo soi chuak nge moi ni le chuta chuan ilo boy ve na tur aum lo ve alo ti vin lara hei zele chuan Freya in dikna a mu theina turin ke hian ka be sak don ani ti in alo changa chumi tu ka po chuan hei zele chu skula chuan akal ve le ta a timi a chu a mel landa na chang chuan miswal tak ni a asha lawawang chuan arukin anong chang le achivel chu achui ruta a timia ama chawa ve le chuan abula chuan wakalin anena chuan timi engwanga Freya chunga khan khatiang thil kha ti ngei ni ti in a han zo ta top maya timia chuan hei zele chu en po alo en changam lawa nuai lam en reng chung chuan kati palani e khungai in min ngai dam sham ro ati a hei zele na chuan thil dang po sei chuang lovin hei zele chu akal san zui ta ngalani timia chong kam le achia te a han mo chuan hei zele chuan mak atizual sawa chuwang chuan timia chu azui ruvele ta ngala timia chu rokji le harli te omna hmuna chuan akala anma chuan chingchi in rokji harli khonga in thil chual ti tur chuan minnor lui to lo sham ro u mi ten ke ma wanga antuar lai mel ka mu hian shiom ka ti in ka in chir ta ka zetani ati a ani na taka chuan timia chu misual alo ni reng lo mai hi alo ni a ama chu mi pa zoi oile nem tak mai ani wang chuan an class ja mi padang hote chuan an ti du da in
an chai nom na fo mai thina chu wang chuan she oma ati em awangin an class a hmeichhia sual em pahnih rukzi le harli te bulah chuan kalin an chanpuina angen ta a an chanpui ani pho chuan an dua piang ati tur thu a intiam zui ngal bawk ani ti chuan timia chu rukzi le harli te ven himna hnuaia chuan omin ama chuan an ti du lo zong te thil sual tinreng te chu an tan chuan ati sak ve ta thunga timia chuan a thil ti thin te chu thil dik lawani ti shereng ma che an class a mi padang ho te a hlau em awanga rukzi le harli te chanpuina amamo mia awang chuan sheom ti le inthiam lo chung chuan an suyang chuan alo ti ta zel mai ani chutia thil ni na dik tak te a hria chhuat ta ka chuan hei zeli chu in lam panin a hawng ve ta a an in a thlen hnuah chuan zan te alo ni to bawk nen ama chu ani na pa ngai anga chuan alo chang le to a tuna chuan play role school kal rual ang hmel kha puto lovin Peter anga chuan alo chang le to ni hei zeli chuan Freya chu alo thayam ti sha tumin apin dan lam chu apan ngala Freya hena chuan vo in lam te engei lo an le ti in a han zota Freya chuan makti mel tak maya lo en chungin kapi eng thum no nge in bel hi ti in alo zot let ve thunga chutia Freya in a in thuam na chungchang te a han zota ka chuan thil engkim chu Freya hena chuan hei zeli chuan a soi chuak ve ta veka ama a chanpui theina turata na a in tilan no pan thar le dan te an skula a kal ve dan te le a thil ti zong te chu awai chuan a soi chuak ta veka ni Freya in timi chungchang te a han hria ve ta ka chuan ani po chuan ama ang tho chuan alo tuar ve ni ti te a han hria chuan timi chu chanpui a du ta a api hena chuan timi chu ka chanpui angai ani naktu ka changin school ka kal ve le to ang ti in a han soya api chuan ma che ka tunu school kal turin in pe to mi mo ti in alo zota Freya chuan o te reng mai tuna chuan ka chalu tuk to lom kapi ti in alo changa ti chuan chumi tu ka chuan Freya le api hei zeli chu school lampan chuan an pahnih chuan an kal chuak dun ta ni school an thlen chuan rukzi le harli le timi te chu an school kota chuan an lo ding hawa Freya mel an lo hmu chuan an lo lom mel lo hle maya rukzi chuan Freya po alo kal ve le ta e timi eng thil ma ti itum lovem ni ti pa in a han ngoka timi chu hoi po hoi chuak ngam lovin shom ti hmel em chung chuan ading ngoi renga chu vele chuan Freya chu an lampan chuan chak taka tlan phein rukzi le harli te chu anam sondora in pani hian misual tak mai in ni hi eng wangin nge mi te hetianga in ti zel mai ni tuna tang chuan in thil sual ti hi kan en liam mai to don lo chewani ati a chu vele chuan hei zeli po chuan aurin na lo la ve ngalin aurin na tang chuan harli le rukzi ten an thu nei na mang suala mi tam tak nun an ti chia to thu te taksa mai ni lo ril rulam nat na thlenga an thlen sak dan zong te chu Freya i entir na a mang chung chuan mi te hria da chuan apuang chuak ta veka aurin na manga chu thu chu puang chuak ani mia awang chuan an school compound chunga om zong te chuan chu athu soi chu an lo she pha veka principal po chuan a office atanga lo she vein thinrim takin arun kal chuaka tuin nge helan huna hian buaina ron chok chuak ngam engwanga chu tiang thu chu soingen ni ti in thinrim takin alo in sho sanghal tun na
chutia principal aron kal chua vele chuan hei zeli chu aurin na changa ron tong chuak le in principal hi heng thil ti chual na po hian ai nam hnoi ve bawk ani ani hi rokji pa ani angin rokji le harli te thil ti hi ani po hian a hriat pui ve veka ma se khap a hne in alo hum zel zo kani ti in a soi le ta a Freya po chu lo tong chuak ve in timi chu alama chuan apota tuna chuan engma kan hlo angai to lo ve timi thil thalo hi kan en lia mai to turani lo ti in alo fui ve ngala timi po chu ring taka lo au chuak ve le ngalin tuna hian rokji le harli te ti du da na le kan school chunga mi padang te po ina anlo hmuhsit le ti du da na tuar ve tu zong te chu helai hmuna hian local chuak ve ro ule tuna chuan tuma in hlo angai to lo ve ti in aron soi ve ta a chu vele chuan Freya le timi te anga ti du da na lo tuar ve to tu te chu an ron pen chuak ve ta hloma rokji chuan mitui tla zoi chungin an ma chuan ngai dam adila khungain min ngai dam sham ra u heng kan thil ti thin te hian hetiang em in mi te nun ati chia ang ti kan lo ngai tua phak lawani ti in ngai dam adil loma rokji pa principal po chu lo tong chuak ve le ngalin ni e ka fanu in asoi ta kang khan kan lo thiam lawani khungain min ngai dam ula hun min pele sham ra u ti in aron ngen ve le mol boka ma se hun rei taka chang to a thil dik lo tam tak an lo ti to wang chuan ngai dam the an ni lawa chu wang chuan rokji le harli te chu school atanga no chua ni in an principal po chu ban ani ve ta bokani chumi hnuwa chuan Freya te class teacher chuan Freya le hei zeli te hne na chuan ngai dam adil ve ta a an principal a hlo na wanga thudik po chan ngam lawa an ti anga alo om ve zel mai wang chuan ngai dam adil mola timi po chuan Freya hne na chuan rokji le harli te a hlo wanga ril ru shom taka alo chiam to wang khan ngai dam adil ve ta a Freya chuan hlim takin angai dam vek to thu alo shila chumi hnuwa chuan Freya chuan apui hei zeli hne na chuan atana ain pek na na sa taka wang te ama wanga huai sin na le mani injin tok na te alo nei thar le pha ta ka wang chuan lom thu asoi ve boka ti chuan an zawai mai chuan an lo hlim tlang ta em a chumi hnu tang chuan chu skula chuan in ti du da na le in hnuai chia na te chu a thleng le to ngai mia alawani ti chuan Freya le apui hei zeli te po chu an pahnih chuan lim tak le in hmangai takin an dam chung zong chuan an cheng dun ta zel ani ole ka thon thu chiar a top thlenga in lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka sui le tuna thon thu kan ngai thlak ta ka chang khan midang te hmuhsit tu le mi hnuai chia thin tu te an din hmun atwang reng bik lawani ti kan che theu ome skula te thian kanin kom ho na te ke mani aya re thei zok te mo fasha te mo din hmun chalo tak mai te an lo omani po in hmuhsit mai lovin an mani chan pui tu le dom kang tu ni kan tum theu zok tu nia chuti anga kan ti ni chuan fasha te le mi re thei te mangai em tu kan pathian hi kan chunga alo manga kan le khazir na le kan thil ti na kong tin renga te amal somna kan dung zel thei do na ni tuna chuan bible chang toi te kalo chiar le lukange thu fing te bungkwana chang som pasari na le chang som paria na thu hi miswak swal te chu seola an kir le ang nam tin pathian thengil mang zong te nen chuan pachia te chu thengilin anom fo lawanga re thei te be zeina chu kumkhwa chuan abo hek lawang
ole in vain mutui mangcha le ve kule